chibai le le rolai nun then thumna mangtha le chibai hun aliam deuh chuan engkim mai chu ngaya ka nei ve le deuh to a ma se ni khat chu damdo in khuma kalo mureng mai harchiang manglei lova ka hoi kwal vel lai chuan ka thin aphu depa kumsum thum pathum mi kalo ni le to a ko hun pa ngaya ka let le in kanu chu ka sira thuin a phone alo en mal mala ka kawa minron en chuan lim le lom ti mai ba ka ril ruha dam huai ti sha tak mai hian mi aron ena ka ruma chuan doctor a ko lut vata doctor chuan min han en fia vel hnuwa chuan ni rei lo te hnuwa chuan ka chwa thei tur thu asoya chu mi hnuwa chuan kanu chuan min ti phude uzok thil min ron shila boyi dingte thi cham ani che pasin athlan te watlola high school a khan inin kom ve thin si a aron ti tamaya athu soya wang chuan ka phuzok acha andan tur shelavin kom de wang ringot dingte a asha amo hunkal to a khan dingte hi a shengai mi a silo ma se tu na chuan asha a athlan tlo tur te in min ti a amakhi ka tilutuk ma se ke ma in karil ru a kawunga tu ma ka shillo damdo in atanga ka chwani a chuan ka pa chuan min ron shwai chuaka doctor te chuan in lama hadam taka turin min ti a ka che swal na khan kaluru ka tau khi ka wangin indim ka ngai thu min cha mol mai ma se in ka thlen rual chuan ka phone aron ringhal chara kan team leader alo ni reng mai ban ka du lo ani chuan arang lama na akal turin min ron ti a atong kam chu ngei khop maya ka thin rim si ti ngei na po ka shelo ma se han chan vak kha kangam si lo chaklo le nem ngoi hian ka in sha a kanu le pa te ka phone call don chung chang ka shil chuan an thin a rim hle mai ka pa chuan kar engamoza damdo ina I oma in company atang tu ma po an lo lang lo tuna I har chua ka idam tan ti an sha drawlin nu lu che an tum ngala kha na awanga to swal tok anattaka in liamini a in en kol na tur ni se an tumpui du heklo che kha na atang khan bang da iro inu le ipa kandam chung chuan ril tramin I om lawang ati a kapa thu soi chuan ka hnuk ati ulin ka mittui aron tla zung hetiang taka mangai tu pa ka nei hi kalom tak setani atu ka chuan office a ka kala nazom le tur ni lovin ban na thelu tur zokin engdang ma soi lovin ka ban na ka thelu ta kan team leader po chu ka en lo ka ban na lekha a hmu chuan a phuzok mai a hlau thong box si how to ten an hau a hlau awang chuan bang lo turin min nge na ma se karil ru ka siam fel vek to engma soi lovin ka chuaka voi khat po ko hoi kir lo chu mi zan chuan ding te ka ngai to newa lodam ta se enge ati ve ang ti te ka song to newa amel thaveng vong tak har sat na eng angkar po a anui sang reng mel te engin nge a cheber thleng tura norang ti ka ngai to a tun tuma hian ka chan him thei angem le ka ti a kanu chu ka ruma lo lu tin ka mp3 player hlui chu min ran pe a I accident lai khan hei hi ingai thla a atidam dia ya nu kalomi o ti pa in kala a thildang po ngai to lem lovin play ti chu ka men in ka ngai thangala larimoi tak chuan ka room chu ka tikhat vela ka accident ni a ka lam play nge mai kha in play chun zom in high school ka kallaya ka du em thin la kha ani la ka ngai thlak pa chuan ka ching sia ya ka lo mu hil ta a ka han har le chuan kanu chuan min lo ko wa thowat ro school itlai ange atia angai na shelo chuan ka thuhlola ka thin chu aphu dep mai calendar ka han en a hunkal to a ka lo let le ani ti ka in she thiam ngala nizat ka han en chuan ani lo thleng reng mai dingte a guidebook le solve questions papers kan final exam na turata na leipui tura ka intiam ni kha alo ni reng to maya ranglu tukin khuma tang chuan ka zuang thawa school lam ka panta a classroom ka lu chuan ramte chuan hlim dewa min lo nui sang pa in class bana azir lai atana poimo le turin chuak du nila aron ti a ti tur ka nei to kalo ti a tu emanen kan chuak don ti in ka chang sam e ta khafak faka min en pa in
i in thlak dang lam tak zet ani atia achan thatak kanei anima na ti in kalo changa soitur po ashelo makti deu in min thlei reng ringot mai class bana chuan dingte an minlo pana kan chwa dun tur kha ila sha em aron ti a classroom a mi zongzong chu kan laman lo hoi thap mai anin shil ru sep sepa a then chuan an vein me tak an tia a then chuan he pa hi nei lo se a tha ang anun na ti chhevekang an ti boka an thu soi chu engama po kan ngai lem lova engma soi lovin kan chhuak dun ta deya bazar kan thlen chuan lekhabu te chu kan en kwal duna kan mamo te kan thlan fil hnuwa chuan restaurant na kan kalla kan chol duna in ma chonin kan thu a kan ei tur le in tur te kan ei mol mol lai chuan karil ru aron na vong vong mai kamit tui chu dan rual lovin aron tlathuta ani chuan aron hmuthwai mai enga tinge itra kamel thavia wem ni atia anui saka ka thatni itan tuar harma ma ami atile ngala mitui kara chuan kanui chuak hok mai I in ngai sangvel e mai katia amel hi chu athakop mai a ma se ama le ma a in fak han sia chu ama chu han hnek pop mai ka chak rualin ko awong wong po ka chak thilte kan ei in zo hnuwa chuan an ina le khazir turin kan kala tun tuma chuan a unau pa donga chu ina lo oma ani nen hian dingte hi pahmun nu sang an ni a donga chu dingte aya upazoka apa famasa aruka apa in ani dingte nu nen anin nei ma a abial nu ne na anfa ani a heng thu te hi dingte pa chuan anu laka azep tlata anin nei hnuwa chuan a hril ta chau ani dingte anu chuan a hmanga ema wangin pasala aneya ma se he phatsan na awang hian dingte anu chu at rilru anahle a rilruna awangin aboral ani bere dongan min hmu chuan min hmu sit mel takin alo nuya eng ang lo nei tu mi re thei nge tun tuma hian ilo hruai hole tak alo ti vela dingte chuan mel kar pa in akut chu ahum ro a khatiang khan achung chang soisu ati fiak thak mai donga chu ngei om dewa nui velin inin ngai zonga mi iwa chan em ve a atile a ka in rin ma in dingte chuan akut hum ru le mitmenga thin ul takti hriatin donga chu apan thut maya rang takin lo in rol vata study room lama chuan dingte chu ka hrai lu ta a thin rim em awang chuan a ril ru po a pe theilo thin ur takin kongkalam chu amel ran reng maya a tho tu ta kongka chu apan ta a thlaphang lu tukin ama chu kapan vata a hnung lam atang chuan ka vakwa chota a chedeu a ka hria chuan ka kwa nget chota soitur po ka hrelo ma se ama chu ka ngai sakin atana thatur ka du ti hria se ka du ani tu emo in ama chu chanhim adu ani ti hi hria se ka du ani